Ni le aw, hei Blessing family hian min duhsak a, hei a vawi thum na lai mai sermon na Pathian thusawina hun te ka chan avangin ka lawm em em a. Blessing Group hi kan ngaihtuah vang vang hian International Blessing Group zawkah hian ka ngai a, a chhan chu ram tin atangin kan inzuai ho a, Tin, tunah phei chuan a then tan pawh a tlai tawh mai thei a, then tan chuan le zan nuam tawk hun hun nuam tawk vel a ni bawk ang a, eng pawh ni sela hei kan hun neih chhung tawite ah hian Pathian that zia te, Pathian khawngaihna te kan ngaihtuah ho leh ang a, kan za tan Zanina kan thusawi tur te hi malsawmna hnarah a chang ngei ang tih pawh hi ka beisei bawk a, ka tawngtaina pawh a ni e. Tichuan, zaninah chuan hei kan thupui atan ka rinchhan ka Pathian kan ti emaw, ka rinchhan Pathian kan ti emaw duh zawk zawkin dah ila a dah theih tho ang e tih kha kan sawi hmasa duh a. Chuan kan Bible changah chuan Psalm Number pali chang khatan chang li kha a ni dawn a ni. Psalm number pali chang khatan chang li a ni a. Ka Bible hman hi online atanga ka download mi a nih avangin Pu PC Biaksiama translation a nia, version dang nen in an lohna lai leh danglamna lai a awm leh min lo ngaithiam ula. Masala hriat thiam loh em em chu a awm chu ka ring lo. Changkhatna atangin kan chhiar ange. Aw ka dikna siamtu Pathian ka kohna chu ka koh hun che in min chhang ang che. Ka manganna ata nangin min chawk a, min khawngaih la ka tawngtaina ngai Ngaithla ang che, chang hnihna, Aw mihring fate u, eng chen nge ka ropuina hi mualphona ah in chantir dawn le? Engmah lo mai hi eng chen nge in thlakhlelh ang anga dawt thu mai mai in dawt thu mai mai in zawn dawn le? Chang thumna, Lalpa chuan Pathian ngaihsakmi chu ama tan a serh hrang tih hre tawh u, hre tawh, hre rawh u, sorry, hre rawh u, Lalpa chuan ka koh hunah min lo ngaithla dawn si. Changlina chuan, Thinrim ula thil sual chu ti suh u, in khum lai zawlah chuan ngawi rengin ngaihtuah rawh u. Kan Bible chang chhiar tak te kan za atan Lalpan a tharin mal min sawmsak rawh se. He Bible chang ka chhiar hian ka tuipui em em mai a, tha hi ka ti khawp mai a, mahsela a ngaithlatu te tana enge ei tlak leh puar tlakin ka sawi thei lo ang tih hi ka ka hlauthawng deuh khawp mai a, amaherawh chu Pathian thu a nia, keima thu ka sawi dawn lo a, midang thu ka sawi dawn lo a, Pathian that zia te, Pathian min ngaihtuah zia te leh kan chunga a ngil neih zia te kha kan sawi thla zel dawn a nia. Chuvangin Lalpa rinchhan chungin thahnem ngai takin kan sawi anga thahnem ngai takin min lo ngaithla bawk dawn nia. Chuvangin Lalpa rinchhan te chuan engtin nge kan nunah hma kan lak chhoh zel ang tih hi a thupui em em a. Lalpa kan rinchhan kan ti a nih chuan kan rinchhanna hi kan nunah hian a lang tak tak em tih te pawh hi inzawh tur a awm ang a. A nih loh leh e Lalpa ka rinchhan vangin chutiang khatiang Eng chuan Lalpan thil ropui min tihsak tia testimony ropui tak tak sawi tur nei pawh kan awm teuh ka ring bawk a ni. Tuna kan Bible chang chhiar kha han en leh lawk ila, pakhatna chuan ani chu ka felna Pathian a ni a ti a. Helaiah ka felna tih hi Ka felna siamtu a ni tih te hian ka felna siamtu Pathian a ni tih te hian a then chuan an lo hmang a. Chuvangin. Pathian fate kan ni tawh e, ringtute kan ni tawh e kan tih chuan kan felna hi Pathian min pek a ni tih kha kan sawi fo tawh a, kan hai lo vang a. A nih leh Pathian hmaah fel takin kan kan din Kan din theih nan enge kan ken ang? Enge kan tih ang a niang chu maw? Lalpa hmaah fel tak leh thianghlim taka kan din theih nan, kan awm theih nan enge kan tih ang a, enge kan ken ang tih kha a ni leh a, zawhna ang deuhin. Amaherawhchu mihring hian Pathian hmaah chutia felna nei turin engmah ken tur pawh kan nei lo, chhuan tur pawh kan nei lo, ti thei tur pawh kan nei lo tih hi a chiang leh em em mai a. Isuan a thisena a lo sen tawh chu Isuan a thisen a lo sen tawh chuan enge ka inhnahna tur tih kha i zawhna ang deuhin kan ti leh a. Isuan kan tan a thisen a lo seng tawh a, engdang nge Pathian hmaah chhuan tur kan nei ang? Chu Isua Krista thisen chu kan tan a tawk viau a ni tih kha Kan hriat sa mah ni se kan sawi thar leh duh a, chumi chauh chuan i Pathian hmaah mi fel kan channa leh mi tha, mi thianghlim kan channa a lo nih tih kha ka sawi duh a. Chuan Bible chang han en leh lawk ila Rome bung thum 20 panga 24 Rome bung thum chang 24 ah chuan Isua Krista'n min min tlan min Min tan chhuahna avangin man pe lovin Pathian khawngaihna zarah felna ah siam ka ni tin a lo ziak a. Isuan min tlan chhuahna avangin Pathian hmaah mi fela siam ka lo ni zawk a nih loh leh mi fela puan ka lo ni zawk tih te pawhin a man thei ang chu. Chuvangin keimahni tih that lampang leh keimahni Thiamna finna lampang ni zawk lovin Krista thisen zawk chuan rinna kan han nei a, Isua kan han pawm chuan Pathian ngeiin chu Krista thisen chuan thisenah chuan mifing, mifel, mithiam, mithianghlimah min lo pawm ta zawk a ni tih kha ni hmasa sela. Tichuan Rome bunga 21 ah enge a lo sawi leh tih chuan Sualin thihna hmanga ro a rel ang hian khawngaihna chuan dikna in kan Lalpa Isua Krista zarah chatuan nunna thlenga ro a rel ro a rel theih nan a ti. Sual sualin thihna hmangin kan chungah ro a rel a. Sualin min ti thi a te pawh kan ti thei ang chu. Amaherawh chu Pathian khawngaihna chuan dikna in kan Lalpa Isua Krista zarah chatuan nunna thlenga ro a rel theih nan Isua Krista thisen leh Isua Krista dikna chuan kan chungah chatuan thlengin ro a rel a ni. He laia sualin thi ro a rel a, thihna min thlenna hi temporary kan ti ang chu. He khawvel kan dam, he khawvel kan nun tawp chin thleng hi a daih a, chu sualin a rorelna chu. Amaherawhchu Isua Krista khawngaihna leh Isua Krista dikna Pathianin min pek mi kha chuan chatuan a va daih ta a ni. Chu chu ropui tak a ni. Chuvangin sual vanga thihna chu kan taksa hi a la thi ngei ang. Sual vanga thihna chu Pathianin a lo sawi tawh kan taksa hi a la thi ngei ang. Amaherawh chu Pathian khawngaihna avanga Pathian kan dikna, Krista kan dikna chuan chu thihna piah lamah chatuan thleng hian min chawimawiin min thlen dawn a ni tih kha a chiang em em mai a ni. Tichuan, Rome tho hi kan chhiar leh anga bungriat chang 33 ah chuan Pathian mithlante chu tun nge hek ang? Pathian chuan Pathian chu thiam chantirtu a ni si a, a ti. Pathian thlante kan ni a, Pathianin diknaah min hlangkai tawh a nih chuan. Tuman min hek thla tawh lo vang. A chhan chu amah Pathian ngeiin keimahni thiam min chantir a, keimahni hi ama hma ngeia thiam changtu ah min pawm tawh avangin Setana thuneihna te, khawvel leh sual thim thuneihna te kan chungah ro a rel thei tawh lo. Pathian kan lamah a tang tlat mai a ni. Chuan 30 pakhatna han chhiar thla leh lawk ila, Pathian hi kan lama a tan chuan tuin nge min do thei ang tih hi a ni leh a ni. Ropui tak a ni. Pathian hi kan lama a tan tlat kha chuan tu pawhin eng nge min demin kan ti dawn a mi. Sualah min min puh mahsela puh theih kan ni tawh lo. Min an puh tlin tawh dawn lo kan ti zawk dawn a mi. A Mizo tawng he chang changin ka tlachham deuh a min lo ngaithiam ula. Tuman misualah hian Pathian hma thiam loh min chantir thei tawh lo. Engah nge te chuan a Pathian nge khan keimahni thiam min chantir tawh tlat mai a ni. Chuvain roreltu ngeiin a fel a ni a tih tawh chuan tumah hian a fel lo tih hi a ni thei tawh lo. He khawvelah pawh thil tisualtute enge roreltute hmaah court ah an thu a, ro an rel sak a. Chutah chuan roreltuten aw ani chu a sual lo ve, thiam a chang e an tih tawh chuan a sir ami ho pawn thiam lo thiam lo ti mah sela a court pu berin a thiam a tih tawh tlat kha chuan a thiam a ni mai. Lungin atanga a hawn nal nal kha ani tan enge a ni loh a ni hlawh ta em em mai ni. Chuvangin kan Pathian ngeiin thiam thiam mi thiam lo te kan nih laiin Fapa Isua Krista kal tangin mi thiam min chantir a. Tunah chuan sual thuneihna hian kan chungah ro a rel tawh lo va, zalen takin Krista ah chuan kan kal ta veng veng mai zawk a ni tih kha ka sawi duh a ni. Chuvangin ka Pathian hi a nih loh leh i Pathian hi a fel a ni tih kan hre tak tak a nih chuan a nih loh leh i hre tak tak a nih chuan nang pawh hi kei pawh hi ka fel ve a ngai, i fel ve a ngai. Thupui deuh mai a ni hei hi. Kan Pathian hi a fel lutuk, kan Pathian hi a tha lutuk, kan Pathian hi a famkim kan ti a, kan lawm em em a, kan ka ah chuan testimony ropui tak tak hi kan chhal a, kan puang chhuak a, amaherawh chu kan nun hian a zui lo va, felna nun hi kan nei duh tawh lo va, felna kawng hi kan zawh duh lo va, a fel lohna hlirah pen tal hi kan tum hi kha kha a fuh lo a ni. Chuvangin Pathian hi min tifeltu tak tak a ni tia kan pawm a nih chuan keini pawh hian engtin nge Pathian hmaah ka fel thei ang tia felna kawng hi kan zawn ngei ngei a ngai a ni tih kha ka sawi duh bawk. Pathian hi eng ang Pathian nge a ni tih hi hre chiang zawk ila chu chu thil pawimawh tak a ni. Zanin ah hian pawimawh tih tawngkam hi ka hmang zeuh zeuh dawn a, Pathian hi eng ang Pathian nge a nih tih hi kan hriat chian hi a pawimawh em em mai a ni. A chang chuan Pathian hi mihring ngaihdan ang mai ang maia dah te hi kan tum a, kan duh zawng ang hi Pathian duh tir kan tum a, kan chak zawng hi Pathian pawh chak tir hi kan tum a, kan thawh duh apiang hi Pathian pawh thawh tir kan tum a, kan ei duh apiang pawh hi Pathian ei duh tir kan tum a, kan in duh apiang pawh Pathian pawn in duh turah kan ngai a, kan kal duan apiangah Pathian pawh kal duh turah kan ngai a, a ni lo. Zaninah hian Pathian duh zawng hi kan duh zawng a nih a pawimawh a, Pathian kal duhna hi kan kal duhna a nih a pawimawh a, Pathian tui zawng hi kan tui zawng nih a ngai a, a pawimawh a, Pathian tha tih zawng hi tha kan tih a ngai a ni tih kha kan sawi anga sawi zau lutuk lo ila mi fel mi thiam vek kan ni a, kan hre theuh theuhin ka ring a, chuvangin chu zawng chu lo duh tawk la. A pahnihnaah chuan Pathian hi kan Pathian a nih a, a felnaah kan nung a nih chuan eng nge ni hlawhna kan neih? A pahnihnaah chuan ka auh hunah min lo ngaithla ang tih kha a ni. Kan auh hunah a nih loh leh kan tawngtai hunah he kan dil apiang hi min lo ngaihthlak sak ang a. Kawng lehlamah chuan mal min sawm dawn a ni tihna nen a inang a ni. Hetah zawhna ka siam a, he tawngkam hi engtin nge i ngaih tih a ni. A chunga kan tih kha maw? Ka auh hunah min lo ngaithla ang, sorry, ka ngaih hun, sorry. Ka auh hunah min lo ngaithla ang che tih tawngkam hi engtin nge i ngaih tih kha a ni. Pathian chuan hetian a sawi a, Jeremiah bung 33 chang thumnaah chuan min au rawh u, ka chhang ang che u a ti tawp mai a ni. Pathianin min au rawh u, ka chhang ang che u a ti tawp a, thil ropui tak leh i la hriat ngai loh thil thuk tak ka hrilh ang che ti a ni. Maw kan hriat ngai loh thil thuk, thil ropui tak hi Lalpan min hrilh ang, min hmuh tir ang, a nih loh leh min chan tir ang. Kha kha a ropui em em a i. Pathian hi a inhuam lutuk kan tan. Ringtute tan hian Pathian hi a inhuam lutuk. Min auh rawh u, min auh cheu chuan mal ka sawm ang che, in duh mi ka pe ang chu, in dil loh mi pawh ka pe ang chu a ti hial a ni. Chuvangin a chang chuan keini chuan dil dan tak ngial pawh kan thiam lo. Thlarau Thianghlimin min dil sak tih a nih kha maw? Chuvangin Pathian min sengkhaw hmasa a ni Pathian in. Sengkhaw ka tia min challenge maw? Sengkhaw ka tia kawl tawng deuh a nih avangin kawl ram lova mi kan awm palin maw? Pathian hian min challenge a ni. Min challenge a, min auh ru, min ko ru, in mamawh hi min hrilh ru, ka chhang dawn cheu alawm. Thil ropui tak tak ka tihsak dawn cheu a ni. Chuvangin, engvangin nge hmanlai a ni lo le, hmasang Old Testament hun lai te kan ti mai ang chu, Thuthlung Hlui hun laia mite hian an tawngtai hi an hlawhtling em em a, hei chawp leh chila thleng te hi tam tak hi an nunah hian a lang tlat a. Amaherawhchu Tunlai ringtute hian kan tawngtai hi kan hmu nge hmu lo nge pawh kan hre mu mawl lo va, tum khat chuan tia lo awm hemi Tedimah tawngtai inkhawm kha in khat khan an sawm ve zauh zauh ni awm a nia. Tum khat chu Kohhran upa ho leh Pastor zawng zawng rawngbawltu kha an hruai leh a, awle tunah chuan in tek lamah tawngtai thupui rawtna i lo Ngaithla ang u, a han ti a. Pa ber chuan rawn ding ngei mai a, Umm, kan hmana kan tawngtai te pawh chu a heti ta tih pawh hi a awm mang lo a, a rawn ti chu an hrilh a hai viau ni awm a nia. Kan tawngtaina hi chhanin a awm lem lo ang khian a lang a ni. Chu chu engah nge ni ang tih kha a ni. Engah nge ni ang? Thangkura te ho dan tak leh eng a ti nge tih ang deuh kha a ni. Chuvangin kan tawngtai te hi Pathianin yes tih aiin no tih a tam zawk thin hi engvang nge niang tih kha ngaihtuah atan tha ka ti em em mai. Chu chu keiman chuvang kha vang ka rawn ti lovang, mimal tin hian chu chu kan in enge chik chian atan an tlansan ange. A assignment ka pe cheu a nih chu. Chuvang Jeremiah hnena thutiam petu, Jeremiah challenge tu Pathian chu tuna kan biak Pathian tho kha a ni lo maw tih hi zawhna kan siam leh ang. Jeremiah Pathian hi kan Pathian a ni ve lo emi? Kan ti lang chuan a kan kan pastor pa chu eng a ti mai mai nge pawh kan ti mai ang a, amaherawh chu kan nunah hian hmanang lai ringtu te ho ang a, kan hlawhtlin lohna tawngtai, kan tawngtai hlawhtlin lohna hi enge a chhan hi zawng ila tih ka duh vang zawk a ni. Amaherawh chu zaninah chuan a chhan hi kan zawng hman lo ang a, mahni mimal assignment tan kan tih tawh kha. Hetah nichina kan Bible chang chhiar leh pakhat kan thupui pakhatna leh pahnihna han en kawp lei la. Aw ka ka dikna a nih lo le, ka felna siamtu Pathian, ka koh hun che in min chhang ang che tih kha a ni. Ka dikna phet Pathian, ka koh hunah che hian min chhang ang che. Ka manganna ata nangin min chhawk a. Ka buai ka buaina sorry min khawngaih la ka tawngtaina ngaithla ang che. Hei pawh hi tawngtaina hla pakhat a ni, ropui tak a ni. Ka auh hunah min lo ngaithla rawh, ka buaina ka buaina ka buai hunah min lo tihlim rawh tiang deuh a ni. Kan buai hunah a nih loh leh kan lungngaih hunah hlimna min pe rawh. Tunah pawh min khawngaih la ka dilna hi lo ngai lo ngaihtuah rawh tiang deuh pian kha a ni. Chuvangin zanina kan tawngtai te pawh Lalpan min lo chhang ang, Lalpa min lo chhan sak rawh, kan unau te tan, kan thian kan thian tha te tan kan tawngtai sak na hi min lo ngaihthlak sak ang che. I mi thianghlim te, mi fela min ruat te kan ni tawh, kan tawngkam te hi i hmaah hian thianghlim takin a lo thlen theih nan nangin min lo pawm thar ang che tia inhlanna tawngkam pawh a ni hialin ka sawi duh a ni. Chuvangin i fel phawt chuan a nih loh leh kan fel phawt chuan Lalpan kan dilna te, i dilna te a ngai pawimawh dawn a ni. Hei hi thupui em em leh bawk a ni. Pathian tana mi fel kan ni a, Pathian tana kan fel phawt chuan kan dilna hi Pathianin a ngai pawimawh dawn, kan hlawhtling ngei dawn a ni tih pawh hi ka sawi duh. Hei tawngtai hlawhtlin lam hi han sawi la, sawi tur hi ka ngah khawp mai a, kan chhungkaw nunah hian a bik takin tawngtai kan hlawhtling em em a, chuan kohhranah te pawh ka sawi thin a, tehkhin thu ang deuhin hmanah hei nula tlangval tan kan ti bik ang e, hmanah nula tlangval in ngaizawng an awm alawm le, chu chu a nula kha Kristian a nia, a mipa kha Buddhist a ni tlat mai a. An inah thla khatah vawi khat vel ka va tawngtai sak thin a, a nu hian tawngtaina a ngainat em avangin rawn kal thin rawh, thla khatah vawi khat tal a ti a, ka va kal a. Tum khat chu le an makpa intar kha Yauh kha mah enge in tek nu khan a duh ta tlat lo mai a, Falam mi deuh an nia Falam tawngin a sawi a, he siapa eng pawh leh hei Pastor pa he tlangval hian ka fanu hi a duh tlat mai a, han pawng pahnar kha a rem bawk si lo a, nu leh pa nihna atang an inthen theih nan min tawngtai sak rawh a han ti chu ka hmang ang khawp mai a, hemi mi in ngaizawng lai inthen tura tawngtai tih chu ka vawi khat tawnna ni bawk nen ka tia a ka huphurh rilru khawp mai a, amaherawh chu Lalpa hnenah kan dil ang e ni e ka tia ka tawngtai ta ngat ngat a, chuan tawngtai zawhah chuan ka hawng a, a hmathla ah ka va kal leh a. A nu chuan in tek nu chuan engtin nge min lo tih tih chuan hi pa saw pa kha tlangval phak a a bo hmak asin a rawn kal tawh miah lo ka fanu hi a rawn enge kher tawh lo an lawm lutuk a ti a chuvangin in ngaizawng te in awm chuan min tawngtai tir suh aw in then daih tur a nia awle chu chu ka tih duh mi chu kan tawngtai na Lalpan min chhang chu chu midang hnena ka tawngtai na danglam taka i chhanna ka tawn mi kha ka rawn share a ni. Chuan keimahni chhungah kan dam loh ni khuah kan harsatna e testimony sawi tur hi ka ngah lutuk a khang kha ti ila i kan tlai kan tlaivar mai thei anga chu chu sawi tawh lo ang u. Chuan sermon pawh a ni teh chiam lo a khang chu. Chuan a a chhiat pathumna kan point pathumna chuan Engvangin nge kan dil te kan dawn loh tih kha a ni leh a ni. Zawhna ang deuh tho tho in a chunga mi kan sawi tawh zinga mi kha ka rawn la chhuak leh a. Engah nge kan dil te hi Pathian kan kan dawn loh, min chhan loh te pawh a tih theng chu. Hetah A chhan ni awm tak kan Bible chang chhiar khan a sawi miah chuan Pathian chuan engtik hun chhung a ni lo leh engtik hun thleng nge ka ropuina in tihchhiat ang a ti tawp a ni. Engtik thleng nge, engtik chen nge ka ropuina hi in tihchhiat ang? Ka mi thianghlim te tiin ka puang tawh cheu a, Ka mi fel te tiin ka puang tawh cheu a, mahse ka duh angin in in nung duh lo, ka sawi angin in nung duh lo. In duh zawng, in duh anga nuntir min tum ta zawk hi a pawi lutuk. Engtik thleng nge khati khan min ti ang? In aiin ropui Pathian ka ni, in Pathian ka ni si. Mahse min ti mualpho, mi karah min ti mualpho, kohhranah min ti mualpho, kohhran upa hovin min ti mualpho, rawngbawltu hovin min ti mualpho, ringtu hovin min ti mualpho. Vawiin nge kan ngaihtuah tur pawimawh em em chu khawvelah Pathian ti mualphotu hi tu nge midang an ni lo, ringtute chauh hi kan ni. Ringtute lo chuan Pathian hi an ti mualpho lo va, ringtu inti apiang hi Pathian ti mualpho te kan ni tih hi kan hriat tawh pawh a ni nga, kan sawi thar leh duh a ni. Chuvangin Pathian engtik thleng nge hetiang puia in awm dawn? Engtik thleng nge hetiang puia in nun dawn? Krista ah ka piangthar ka nung kan in ti sia, chu amaherawh chu in nun in nunah hian Krista a lang lo. In nunah hian Krista hmuh tur a awm lo. Engtik thleng nge hetian in kal zel dawn? Hei ngaihthlak hrehawm ka ti em em. Kan Kristian ho tawngkau cheh pakhat hi enge ni tih chuan ka pian thar lai tih hi kan ching lutuk. Pawi tak a ni, ka pian thar lai. Hmanangah chuan piangthar ni awm tak, tunah piangthar tawh lo ni awm tak a tiangin a tih theih loh. Mihring pakhat kan pianthar chuan Krista hnungzui tura enge khauh taka, rinawm taka thu intiam te kan ni. Ka thi thlengin a nuam ah emaw, a hrehawm ah emaw tia inneih ni chauha chhal tur kan ni lo va. Kan pianthar ni atang hian Pathian hma ngeiah mahni leh Pathian inkarah enge covenant thuthlung kan siam tur a ni. Chu kan thuthlung chu enge tih chuan Lalpa a hrehawmah pawh a nuamah pawh i tan ka nung zel ang. I hnung ka zui zel ang che tih kha kan intiamna tur a ni. Chuvangin engah nge mi piangthar vawikhat piangthar tawn ka pianthar lai kan ti a, ka pianthar loh lai kan tih keimahni a chian lohna a awm. Kawl dan tak leh kaia kan sin hin chian lohna kan nei. Chuvangin ka pianthar lai tih te hi kan hmang tur a ni reng reng lo, a zahthlak lutuk, a zahthlak lutuk. Ka pianthar lai tih chuan e i la piangthar tak tak lo a ni, mi pianthar hi i ka piangthar emaw i lo ti mai mai a nih hi tih kha i zainana ka sawi duh. Chuvangin ka pianthar lai te kan ti tur a ni miah lo. I pianthar leh piangthar tak tak la, i piangthar mumal lo nih chuan ka la piangthar lo ti la, Pathian hnenah piantharna dil rawh, zak suh, zam suh. Piantharna i duh tak tak a, chatuan nunna i duh tak tak a nih chuan. Chuvangin kan nunah Krista Lal leh Chhandamtu ah kan pawm hnuah Pathian hi kan ti mualpho tur a ni tawh lo. Pathian mualpho nan kan nung tur a ni tawh lo. Krista duh lo zawng zawng kan tlansan hnuah chauh piangthar kan nia. Krista duh lo zawng zawng kan la chhawm zel a nih chuan engti khawp pawhin ka piangthar ti mah la piangthar i ni lo a ni. Ka piangthar ti si, zu hmuh leh zu in mai, nula hmuh leh nula kuah mai, maw? Insualtu hmuh leh sual mai, maw? Ruk tur hmuh leh ru ve mai. Tlangram hi hei lo te kan nei thliah thliah a, tlang lamah tlangrama thingtlang te kan thlo a, a then chuan thlai hi an ching duh vak lo a, thenawm te ta hi an sik an sik mai a, dil lem loin an sik an sik a, thenawm ten thlai thar an ei hmain an ei hmiah hmiah tawh mai a ni. Khang kha Kristian te tan chin tur a ni lo, chin tur a ni lo. A te ber atanga a lian ber thleng hi Kristian te kan fimkhur a ngai ni tih kha ka han sawi nawn ka han sawi nawn leh duh a nih chu. Chuvangin ringtute pawh hi ringtu ang lo takin kan nung thei a, ringlo mite ai pawhin kan sual zawk thei a ni. Kha kha a ni kha ka sawi duhna maw? Ringtu inti sia ringlotute aia sual kan awm thin hi pawi tak a ni. Engah nge khatia a nih? Engtin nge khatia kan awm? Ringlotute tan eng eng kan nih a hnekin anmahni thla zarah va bel hi kan tum, va awm hi kan tum zawk maw? Ringlotute va en enna va pek aiin anmahni thimna hnuaiah kan va intulut ta zawk thin hi pawi tak a ni. Lalpa duhzawng kan ngaihsak duh lo a, khawvel khawvel Lalpa duhzawng hi kan zawng ta thin zawk a ni. Kan Pathian, kan thlarau min sandamtu, kan taksa min sandamtu, thisena min tlantu kha kan zawng duh lo a, khawvel thim hnuaia min awpbettu duhzawng kan kal thin hi hei hian Mihring te hi min ti mual pho a, Kristian te pawh khami kawngah khan min hruai peng thin. Chuvan vawiin ah hian Krista a mifel te kan nih tawh chuan chutiang thil te chu fimkhur takin hriat i tum ang u, fing takin awm i tum ang u. Rul anga fing tih pawh hi Isuan a lo hmang tlat mai a, rul hi kan haw viau nan mahse a finna chu a thupui a nih ka ring. A fin, a finna chu Isua pawn a tehkin thu a lo hmang tlat, rul angin fing ro a ti. Fing kir ker tur. He mah emah erawh chu vawi zanah hian hetiang sawi, Krista ah hian rul angin kan fing kir ker tur a ni. Maw? Krista ah hian rul angin kan fing tur a ni. Chu chu kan tih duhmi chu eng nge tih chuan suahsual bawlna ni lo. Pathian duhzawng kan hriat theih nan finna min petu chu Krista ah chuan kan awm tur a ni tih kan tih duhna zawk a ni. Chuvan vawinia mimal tin hi kan nun leh Krista kan inzawmna, kan in fellowship na eng ang tlukin nge a thuk, eng ang tukin tlukin nge a zau tih hi Ngaihtuah chiang ila, Krista nena kan in fellowship-na, kan in pumkhatna hi a thuk a nih chuan eng ang thil pawh hian min ti mualpho lo vang. Kan nun hi Pathian tan uan tlak a ni ang. Kan rinna hi, kan felna hi Pathian in uan tlak nih hi ropui tak a ni. Bible-ah hian hei hi vawi tam tak a lang. A bik takin Kristian ten kan hriat lar em em Job-a chungchangah hian Pathianin ka mifel a ti hmiah mai. Setana hmaah khan ka mifel Job-a kha i hmu em a ti. Zanin ni zaninah hian i hming hian i kan hming theuh hi han char han chal teh ang u. Kan hming thei hi han chal theuh ang u. Suankam ka mifel suankam thangah i lo hmu em tin Pathianin Setana hnenah a in proud ang maw a in uang ang em? Ani lo le hei kan nu e ka mifel san te i lo hmu em a ti ang em maw? E kan family kan blessing family group a tel zawng zawng tu zaninah hian i hming chal la Lalpan Setana hma ka mifel chu pa chu chu nu chu i lo hmu em a ti ang em? Nge keimahni Pathianin min hmuh hian Setana hmaah hian a zak chem chem mai dawn nge maw? Pathianin keini rinna leh keini felna ah Setana hmaah in uang tak leh in proud taka thu a sawi a hnek hnekin Setanan a Setanen in hmu se a zak chem chem ang tih te hi ka ngaihtuah a ka hlau thin a ni. Chuan zaninah hian Pathian duhzawng a nung turte kan nih theih nan hetiang kan sawi nge ṭan i la ang u a pawimawh lutuk a ni tih kha kan sawi leh duh a. Chuan a palina point palina ah chuan enge ka sawi duh chuan hlau leh khur chungin sual chu do rawh u a ti. Hlau leh khur khur chungin sual chu do rawh u. Sual hi kan do tur a ni, a awlsam chuang lo sual do hi hrehawm ve tak a ni a ni. A chhan chu hei mihring kan han piang thar a, a bik takin nula tlangval te hi tan a harsa bik a. Nula tlangval te hi thian kan nei a, thian tha kan nei a, aa enge. Kan pianthar hma chuan party chi chang chi hrang hrang te kan han nei khawm a, ah kan kal khawm a, a nuam em em mai a, ah zan khua khuain kan lam a, kan ri vut vut a, ah nuam tak a ni. Khawvel lama tlan pawh hi kawng kawng eng emaw ti chin chu nuam ve tak a ni. Chu chu han do hian a awl lo a ni. A chhan chu Setana hian kan sapanna lai hi a hre tawh tlat a ni. He pa chu chutiang ngaina mi a nih si a tia khami hlirah hi min thlem hi a tum a ni. Tehkin nan zu ngaina mi chu he pa chu zu a duh alawm, a zu duh mi chu chutiang chutiang alawm a tia chutiang hmunah hian min hruai phet hi a tum a, chutiang awmna hmunah hian thianten min hruai phet hi an tum. Chu chu hnar hi har har ve tak a ni. Kan thian tha te ngawih ngawih e enge nula ai mah kan hmangaih thian te a awm thin a nia. Nula pawn tlangval aia an hmangaih thian te pawh a awm mai thei. Chutiang chu han kawm tawh lo a han tlansan hi har ve tak a ni. Amaherawh chu kan ralpan, kan do ral hian kan sapanna lai a hria a, kan sapanna a lai ang zel hian i thlemna hi min siam sak thin a ni tih hi hre chiang ila chu chu ka sawi duh a ni. Tichuan, a zu duh tan zu, nichina kan sawi ang khan nula duh tan nula, cinema duh tan cinema maw, enge hlimhlawpna duh tan hlimhlawpna, Eng eng emaw hi Pathian nena inhlat theihna tur hian Setanan tan hi a la ve em em mai a ni. Kan duh zawng hi a hre chiang lutuk. Chu chu Isua Krista min pek Thlarau Thianghlima kan hnar lo chuan, kan do lo chuan, kan hnial lo chuan awl lo a ni. Chuvan sual hi huaisen taka kan do a ngai ni tih hi helai hmunah kan sawi duh mi a ni. Chuvan hetah ka tih ka han sawi chhuah pakhat chu kan dilna te kan hmuh lo kan hmuh lo thinna pakhat chu sual hi kan hlau tlat lo a, sual hi kan lo ngaihna thin tlat a, chuvangin ringtute hian kan dilna pawh kan hlawhsak thin a ni. Sual chu nichina kan sawi tawh kha maw, hlau leh khur chunga do tur kan ni. Amaherawh chu kan problem chu, chu sual chu hlau leh khur chunga do a hnek hnek chuan sual hi kan ngaizawng a, sual awm awmna hi kan va zawng duk duk thin a, sual kalna apianga kan zui huan huan thin a, kha khan min ti khawlo zel a ni. Hmanah kan thianpa pakhatin a sawi a, Keini Kawlram Rangoon te chu sual a vang lutuk a ti alawm. Keini Rangoon te chu sual a vang lutuk, sual ti duh tan chuan a zawn a zawn a ngai a ti a. Mahse tun chu a ni tawh lo, a ni tawh lo. Hmanang lai keini Rangoon kan thlen hlim sangkhat zakua sawmkua pahnih thum chho ah maw kan rawngbâwl kan inṭan chho vel khan khati khan a sawi a. Khang lai kha chuan Rangoon ah hian sual hi a vang a ni. Mahse tunah chuan sual a tam tawh lutuk. Ani kha khang lai khan Philippine atangin a rawn hawng a, a Philippine experience kha min hrilh a. Philippine ah te chuan sual a tam lutuk a tia lo. Hemi hmeichhe tha lo kan ti mai ang chu maw, hmeichhe tha lo lem te hi A ruak a ruak hian enge i vinai lian deuh deuh hian cinema hall bulah an tar ker kur a ti. Night club bulah hian an tar a khati khan a an nei vut vut a chhungah an lam vut vut a zu leh sa nen khati khan a keini kal duh leh kal duh loh kha a ni mai a tam lutuk a ti. Hmun tinah kil tinah a awm. Rengunah chuan khatiang kha a awm lo. Mahse tun hi kan changkang ta a, a awm ve leh ta a nih hi. Ram changkan pawh hi thlarau tan chuan khawngaih awm tak kan ni. Mualpho enge hi hlauhawm tak kan tiang chu fimkhur ngai tak kan ni tih kha kan sawi zau lawk a nih chu. Chuan thalai te hi kan kan ti bik ange. A pawi em em na chu sual ti tam tam te hi kan in el a nia. Ani aiin sual ka ti tam zawk tih te hi kan in el a. Ka tih duh mi chu kei kei pawh tlangval atanga pa ka rawn ni chho ve a maw. Khaw lamah kan awm lai khan a nula kan rim a, nula rimna velah khan kan han ti ti a. Zu in te hi kan han sawi a, a then chuan ka zu in hi a. Enge swimming pool ni sela chuan a liam tawh ang ten te maw? Ka in zawng zawng hi hmun khatah chhung khawm ila swimming pool lian tak chu a liam tawh ang te an tia. A ni uang em em mai a ni. A then chuan nula chuti zat nen kan in ngaizawng tawh tih ang vel mai. A sual a tha lam in el lovin a tha lo lam hi kan in el a. Chu chu in uanna takah kan nei a, ani chu a ti thei tih ang vel maw? Kei chu ka ti thei. Kan lo khawngaihthlak zia kha kan lo inhre lo. Pawi tak a ni. Pawi lutuk tih kha kan sawi thin kha maw? Pawi tak a ni. Keinin a tha emaw kan lo tih lai hian Setanan kut a lo beng heuh heuh a, Isua Krista chu kan tan mittui a lo tla tlek tlek a ni. Aw, i tan ka thisen a luang nan, i tan ka thisen Kraws-ah ka baw tawh nan, khati maiin maw min hersan a lo ti tlek tlek mai ni. Chuvangin thalai te pawh ni se, thalai lo pawh Kristian te hian i kan nunna ah hian sual awm dan hi kan hriat chian a, sual lo kawngah kal hi tum hram hram tur a ni tih kha kan fuih leh duh a ni. Tehkhin thu ang deuh enge u bawmah kan ti tehkhin thu mai tur. Pakhat ka rawn sawi leh ngah kan hnung thla leh vel khan ka nau pakhat kan phone a a khua a awmna khua chu kan sawi lo ang em a ka phone a enge in awmna lam te ral te in buai nge in nuam nge engtin nge ka ti e Kan kan awmna chu a nuam ve e, a hlimawm ve. Mahse, nuam lo tur sawi tur hran ka nei lo nan mak ka ti em em thil a awm a tia. Enge mak i tih chu ka tia. Tuna kan awmna khua hi he sum an dawng a, sum an zawng a, sum pawh an nei a ti. Anmahni khaw tawkin pawisa hi an nei an nei a. Chuan lawmthu ka sawi a ten tia, ran ten tal a, vawk ten tal a, bawng ten tal a, an lam vut vut a, an lam phuah chuan zu hi an in leh vut vut bawk a ti. An lawmthu sawina sa eina atan chaw ei tui nan an tia, zu te an in leh zel a ti. Mak hi ka ti lutuk an awm dan hi. Duh tawkin biakinn ah an lam a, duh tawkin Biakinn tualah zu an in a, duh tawkin khawlaiah an au a, an rawn kir leh a, duh tawkin biakinn chungah hla sain an au leh a tia. Chu chu mak ka ti lutuk. Ka ka ngaihtuah thiam lo a ti. Chu chu ringtu an inti ve a ni. Anni pawh ringtu an ti kohhran hrang hrangah an awm, kohhran pali nga an awm an an khuaah hian A zai te chu an thiam lutuk Mizo hla an thiam a but lenkhawm hla kan tih te pawh an thiam lutuk chuan keini a tedim lam hla lah chu an thiam amaherawh chu Pathian thu leh Setana thu hi an chawm vek a an ei a Pathian an ti mual pho va, anmahni an inti mual pho va. Anmahni thlarau chu lung ina sal tan ina hruai lut leh tu chu anmahni bawk pawi tak a ni, pawi tak a ni. Kristian te tana tih mawi lo tak hi an ti fo thin. Chu khua chu kei pawh ka zin ngai a, chanchin tha te pawh ka va hril ngai thin a. An an nun dan hi mak ve deuh chu a ni. Chu chu anmahni khua chauh chu ka ti duh lo. Keini tlangmi ho khua Kristian khuaah hian khatiang nun hi a tam lutuk hi mak ka ti. Engah nge hetia kan lo awm niang ka tia pawi ka ti bawk si. Chuvangin vawiin atang hian kan rilru te kan ngaihtuahna te kan hmuhna te Pathian hmuh dan Pathian ngaih dan Pathian rilru put dan put i tum ang u tih kha ka sawi duh a. Khatianga kan awm loh avangin tawngtai mai la duh angin kan hlawhtling hlei thei lo a ni tih kha ka sawi ka sawi leh duh a. Chuvangin hetah nichina kan Bible chang chhiarah khan. I khum lai zawlah chuan ngawi rengin ngaihtuah rawh u a ti. Hei hi tha ka ti khawp mai. Sual chu do rawh u, huaisen takin do rawh u. Sual do dan tur hi in khum lai zawlah ngaihtuah rawh u ti kha a ni. Kan mut hunah pawh kan muthilh hma hian Pathian thu hi kan ngaihtuah tur a ni. Pathian thu kan ngaihtuah phawt chuan sual hian nge min ngam lo. Sual hian min hnaih ngam lo a ni. Kei hei hi ka ching khawp a, enge a va in uang ve min ti a nih pawn a pawi ka ti lo ang a. Zan ka mu te hi ka tawngtai zawhah hian Muthilh nghal bawrh bawrh awm si lo a, thil dang dang ka ngaihtuah aiin ka tia ka Bible chhiar te kha kan ngaihtuah leh a, chumi atangin enge vawiin ni atan hlawkna ka neih, hmalam tan enge ka chhawm nun zel tur tih te ka ngaihtuah a. Tichuan chutiang ka ngaihtuah zawhin Pathian hnenah eng angin nge lawmthu Eng ang tein nge lawmthu ka sawi ang tih hi ka ngaihtuah tam ber a ni. Kan kohhranah pawh ka lo sermon a, sermon ah ka lo sawi a. Khum Laizawl atanga ka ngaihtuah Pathian hnena lawmthu sawina tur ka ngaihtuah in ka taksa peng zawng zawng ka ngaihtuah hian lawmthu sawina hlirin a lo khat a ni tih kha ka hmu chhuak a ni. Tuna hma chuan khang kha ka ngaihtuah chuang lo. Mahse tun hnuah khum lai zawl atanga Krista nena kan inpawl a ka ngaihtuah hian a rawn chhuak. Engah nge kan taksa hi kan lu atangin kan ke hmawr thleng hian doctor enkawltu tur han ruai tum ila specialist hi 30 40 lai ang a ngai. I nghawng chung ringawt enkawl tur hian doctor specialist i mamawh kan mamawh tam lutuk. Kan luruk enkawl tur specialist kan mamawh. A chhunga thluak enkawltu tur specialist kan mamawh. Kan mit enkawltu tur specialist kan mamawh. Kan beng enkawltu tur specialist kan mamawh. Kan hnar kan hnar chhung enkawltu tur specialist kan mamawh. Kan ha enkawltu tur pawh kan mamawh. Kan lei kan thlawk enkawltu tur Engzat lai nge ni tawh a khatah ringawt pawh hian chuan kan taksa hian ngaihtuah rawh, i taksa hi han ngaihtuah chiang rawh, Pathian hnena lawmthu sawi loh chu engmah tih tur a awm lo, lawmthu sawina hlir lawmthu sawina hlir a ni. A chang chuan mihringah hian dam loh te chuan beidawn chang hi a awm. Amaherawhchu kha dam lohna pakhat te avanga beidawn aiin a dang i damna te han ngaihtuah la, Pathian hnenah lawmna lawmthu sawi lutuk a tam lutuk. Kei pawh hi lawmthu sawi kan sawi huau huau nan a va hrisel em pawh min ti mai thei. Thla khatah hian ka damdawi ei nuai hnih man vel a nia. Chuti chuan damdawi ei chungin kan awm. Amaherawhchu kha khan ka rilru hi a ti hah miah lo. Ka hlimpui tho. Khawlai ka len pawn ka hlim tho, inah ka awm pawn ka hlim tho, Pathian thu ka sawi pawh leh ka hlim. Engah nge Pathian thatna hi ka ngaihtuah hian lawm lo thei ka ni lo, hlim lo thei ka ni lo. Kha kha ka nunah hian nasa takin a cheng a, thu a sawi a ni tih kha ka sawi duh. Chuvangin khum hi i chhawr tangkai viau thei ang u. Nula tlangval pakhat chauh kan mu kan la hmu a nih pawn khum chunga mut hi i chhawr tangkai viau ang u. Pathian nena fellowship na tha deuh mai a ni. Tumah min tibuaitu pawh an awm tawh lo. Phone biak tur pawh a awm tawh lo. Internet en pawh a ngai tawh lo. Chuvangin tha deuh mai a ni. Krista nena inpawlna hun remchang tak niin ka hre bawk a ni tih kha kan sawi duh e. Chuan hei rei tawh lutuk in chu ka hre lo a kan sawi deuh hriang e. Efesa bung hnih chang sawm te kha kan chhiar leh lawk ange. Efesa bung hnih chang sawmah Krista Isua chuan thil tha ti tura siam kan ni a, ama kut chhuak ka nih kan nih avangin thil tha tih chu kan awm dan tura Pathian buatsaih lawk a ni a ti. A tha a nia. Thil tha ti tura Isua Krista a siam thar kan ni. Kan piantharna hi thil tha ti tura piangthar kan ni. Isua kan tana thih hi sual laisen pe turin a thi a ni lo, thil tha ti turin a thi a ni. Chuvangin thil tha thil tha tih hi eng nge i dawng dah lo i dawng dah lo ang u. I ti hram hram ang u kan ti teh ang. Chuan tuna kan Bible chang a a tawp lamah chuan ama kut chhuak kan nih avangin thil tha tih chu kan awm dan tura Pathian buatsaih lawk a ni a ti tlat mai a ni. Isua a rawn kal hma ho hian thil tha kan tih tur hi Pathianin a lo ruahman sa a ni. Fapa tunah sual an ti a, thil tha an ti thei tawh lo. Fapa Isua Krista a va kal anga, kawng tha a va hrilh anga, thu dik a va hrilh anga, thutak a va zirtir anga, amah ngeiin a thisenin a tan anga, chutichuan thil tha ti turin siam thatin an awm ang tih hi Pathian ruahmanna a ni. Chuvangin thil tha tih hi kan hna a ni ber mai tiin ka sawi leh ange. Chuan Isuan engah nge harsatna tam tak leh hrehawmna tam tak tuara min lo chhan tih chuan chhandamna chauh min pe tur a ni lo va. Chhandamna chauh min pek tum thlarau chauh chhanchhuak a chhanchhuak a sorry chhanchhuak a aw ka solfa dik ta tlat lo va. Thlarau chauh chhanchhuak a vanramah he khawvel nun piah lamah vanram min min kai tir tum a ni lo. He khawvel kan dam chhung la la a khawvel chi te kan nih zia te, khawvel eng kan nih zia te, ama tana palai kan nih zia te min nih tir duh avangin min chhandam zawk a ni. Chuvan ka ti thin a, chanchin tha sawi lamah tlem te kan peng lawk anga vawiini ah nang leh kei hian he khawvelah Pathian that zia te kan puan chhuah loh chuan chhandamna thu te kan kan puang chhuak lo anih chuan Isua hi chhandamna puang turin a rawn kal dawn tawh lo. A rawn kal chuan ringtute chhandam fate min hruai anga chuan rorel turin a rawn kal dawn. Chuvangin Isua Kristain ama aiawh turin amah lah vanah kan awmna siamin kal a ngai si. Pa hnenah a va kal a ngai sia. Engpawh leh nangni khawvel a awm teu keimah aiawhtute an ni. Paula phei chuan a uar thiam khawp a, Ambassador te kan ni a ti. Kawl dan tak leh tana hmat chi te kan ni. Kan ropui a nia, ringtute pakhat theuh pakhat theuh hi ambassador kan ni. Lehkha i thiam loh pawn a pawi lo, Isuan ambassador a dah che. Lawm hle rawh maw? Kan lawm hle tur a ni. Chuvan ringtute hian Pathian duhzawng hi i ngaihthah lovang u maw? Pathian duhzawng a nunte hi harsa i ti lovang u. Pathian hnungzui hi hrehawm i ti lovang u. I hlimpui zawk ang u, i lawmpui zawk ang u, i phur zawk ang u. Kan Pathian awm lo vaih se, a hrehawm a hrehawm tur zia hi in ngaihtuah ve ngaiin ke ka ngaihtuah thin a nia. Isua Krista te rawn kal lovin chatuan nun thu te min hrilh lovin chhandamna thu te min zirtir lo ta sela, min tlan lo ta sela, oi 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 Setana kut hnuaiah kan awm anga sipai kut hnuaia awm ai chuan a la hrehawm deuhin ka ring. Hrehawm tak a ni tur a ni. Chuvangin Pathian duhzawnga nun hi i hreh lo ang u, i ti hram hram ang u tih kha kan sawm duh a ni e. Chuvangin a tawp lamah kan sawi duh a, sual i huat chuan Pathianin a hmangaih ang che nga, sual i hmangaih chuan Pathianin a haw ve leh thung ang che. Hlauhawm tak a ni. Pathian huat ngei duh, Pathian hmangaih. Setana lamah ngei i awm ang, Pathian lamah. Chuvan sual i huat chuan, sual lalpa i huat chuan dikna lalpa in a hua ang che. Sual huat, sual lalpa i hmangaih chuan dikna lalpa in a hua ang che nga, sual lalpa i huat chuan dikna lalpa in a hmangaih leh thung dawn che ni tih kha ka sawi duh e. Chuvangin kan thupui lamah kal leh ila, kan dikna siamtu Pathian, aw Pathian, Lalpa chu ka koh hunah min lo ngaithla, min lo ngaithla rawh a nih loh leh ka auh hunah min lo ngaihtuah rawh. Tih kan duh a nih chuan tih hi a ni. Tih kan duh a nih chuan enge a chhiat pali nga kan tarlan duh. Pathian ropuina tih tih chhiat Pathian ropuina ti chhe thei zawng zawng thil hi nun dan hi kan pumpelh tur a ni. Chuan a pahnihna chuan khawngaihna chu sual ti sual thil ti sual thil tih theihna license angin kan hmang tur a ni lo. Pathian khawngaihna hi sual tihna tura license min pe angah kan ngai tur a ni lo. Pathian khawngaihna hian Pathian duhzawnga nun dan min zirtir zawk a ni tih hi kan hriat a ngai bawk, a pawimawh bawk a ni. Chuan i tuarna leh i buaina lakah chhandam chhandam duh che leh chhandam duh che leh chhandam theitu Pathian a ni bawk a ni. Kan nitin nuna kan harsatna te, kan buaina te tanga min chhandam theitu leh min chhandam duhtu Pathian a ni. Kan Pathian hian kan tan thil tha reng reng hi tih a chak hliah hliah kha kha i hriat chian a pawimawh lutuk. Thil tha lo hi tih a tum miah lo, thil tha hi tih a tum hliah hliah nichina Rome kan chhiar tak bung riat chungah khan a ti. Kan thatna turin engkim hi a ti a ti ringawt mai a ni. Ringtute kan chunga thil lo thleng apiang chu Lalpan kan thatna turin a ti a ni tih kha a ni ringawt mai a ropui lutuk. A nih loh chuan pakhat leh ah chuan eng nge ni chuan i thu a ngaihtuah sak tur che hi sak tur che i duh chuan nang pawhin ama thu ngaihtuah hmasa rawh tih kha a ni. Kan chungchang kan thu kan pawimawh te min ngaihsak kan duh a nih chuan keini pawn ama thu ama pawimawh tih zawng hi kan ngaihven a kan ngaihsak ve hi a ngai a ni tih a ni. Chuan a tawp ber ah chuan Lalpa duhzawng nun thianghlim in nun thianghlim in nei phawt chuan ani chuan ah sorry nun thianghlim in nei in nei a nih phawt chuan ani chuan eng tikah mah hnut a hnutchhiah dawn lo che a mal a sawm zel dawn che a ni. Chuan Lalpa duhzawng nun thianghlim kan nei nih chuan ani chuan engtikah mah min tlansan lo anga ani chuan engtikah mah min hnutchhiah dawn lo va, kan duhzawng te kan dilna te min ngaithla mal min sawm zawk tur a ni, mal mal min sawm tur a ni tih hi zaninah kan sawi theih tawk ni sela chu zawng chu kan sawi tak te Lalpan kan za tan a tharin mal min sawm sak rawh se. Amen.